Aw vawiin hi May ni ruk 2024 a nia. Hei tukin lamah ruah thimpui a sur teuh mai a, dar kua tih chho bawr velah khan chuan dar sawm leh minute 15 bawr velah khan a vawi hnih nan a rawn thawk leh a. Vawiin hi khua a duai nuam khawp mai a, kan khua hi ih zawl nuam bawrei veng a nia, Lalianmawia Pachuau tual lenna kha a tam thei ang ber hi documentary ah dah ka duh si a, vawiinah hian Pu Mawia kan thenawm pa ka thianpa ni bawk Pu Mawia nen aw kan khawt thler kan khawt thleng aw kan khawt thleng then thenkhat maw ih kan rawn kal anga vawi khat a kal chhuah vek hleih theih pawh ni lo kan khua hi a bial a ih engtinge kal chhuak vek tur chuan luhna ngai a luh a tia tia kual kual kha ngai a a buaithlak ve a chuvang chuan hun te a duh rei dawn a vawiinah hian ih hemi kawngpui dung chho zawr zawr leh ih veng thar lampang an tih chu lai bik a chu ka rawn lang a tichuan a hriat theih mai ang a kawngpui dung tluanin kan la chho pawp ang a field veng lampang chu ih content hmasa lamah khan ka lo dah tha tawh a tin Tripura leh Mizoram lei ih indawhzawm na khati khang te pawh kha ka rawn la tawh lang kaih lei te pawh kha amaherawh chu biakin tlang veng kha kan tlan pel thuak a tin Bethlehem tlang veng a la awm bawk a tin kan veng keimahni awmna lampang hmar veng hi a hnung lampang khi a la awm nual bawk a ni chuvang chuan vawiinah chuan kawngpui dung tluan leh veng thar bik a nia a inkal pawh theih vek a tin kan kual kan kual a. a sil char ang deuh hu ni ve a chuvang chuan ih kan kual a ten a inkal pawh a kan kual a hmun khian kan chhuahna ngaiah kan chhuak leh thei vek a ni kan veng hi chu chutiang chu a ni a chuvang chuan vawiinah hian khawduai hnuaiah diary hnuaiah hian ih hmun thenkhat kan rawn fang dawn a tunah hian kan in bul atangin kan tlan chhuak tan dawn a ni ih tikhan kan khaw documentary a ni bawk ang a sikul erawh chu sikul. Naupang te an kal a, chuvang chung ka rawn tlawh lo ang a, ih kawngpui dung pawr pawr a kha motor a chuang chungin ka rawn la dawn a ni. Aw ti hian kan tlan chhuak tan dawn a, hei helai hian kawng sirah hian lei a min a, helai kan in phei kham hi sawi tlang kham kan ti mai a, hlauhawm ang reng a lei hi rawn tawlh leh thin a, tichuan tihian kan tlan chhuak ang a, ih sawlai saw kawngpui mai kha ania lei lo lang lo lan lai saw kan lo lek ang e aw tihian sawlai mai saw kawngpui kha a ni ta a ni ih tihian inhrethiam mai ang a sikul lampang khu kan kan vei lamah khuan a awm a amaherawhchu chu chu middle sikul a ni a primary sikul chu tawn tirh lamah thuampui veng lamah khan a awm a ni tihian kan veng ka rawn kawh hmuh dawn che u ka rawn fanpui dawn che u chutih rualin keimahni tan hrim hrim hei kum za kan tling ve dawn hnai tawh a kan kan khua hian ih chu chu documentary hrim hrim ah ka duh a khawmi kan hma zawn takah hian kawngpui tha a awm a helai hi field veng panna a ni field lampangah kan kal dawn lova tunah chuan kawngpui dung lamah helaiah hian kan kal dawn a ni hei hi Borei khaw chhunga luang Borei lei kan ti mai a Borei leihlawn a nia Borei hi eh a history hi tah hian ding ila tlem ka rawn sawi duh a Borei lei vel thlalak pah hian kan ding lawk ang a chuan a history tlem a zawng ka rawn sawi ang helai hian a history tlem sawi a rem riau mai. He lampang hi kan tlanna kha a ni ta a ni kan tlan chhuahna kha saw saw lam saw saw lai kawng saw kan rawn tlan chhuahna kha a ni ta chuan Borei lui hi ti hian a luang a Borei hi ihh a hma chuan lal pahnihin an awp thin a ni lal pahnihin Borei khaw chhungah tak mai hian Borei lui hi a luang tlang thla a ni chhak leh thlang zawngin han ti mai ila khitah eh chhak lam atangin a rawn luang thla a ti ah hmar zawngin a rawn zawh ngar ngar a tichuan chumi hnuah chuan eh Borei khaw chhungah hian a rawn in luang vet a ih Borei khua kan khua hi min then hrang min then ah eng nge hmun a lai takah hian min then hrang phawk a ni chu chu ih tuna helami ka ding lampang he lampang hi ih Borei lui ral lampang kan tia chuan a chhak lampang hi he lampang hi eh Borei lui ih chhak lampang eh kan ti deuh a. Tichuan he lampang zawka hi Borei khaw dinna hmun hmasa zawk taka chu a ni a, hei hi Kawrthah lal eh Kawrthah atanga rawn piang thla a nia, a chip chiar chuan ka sawi lo ang a, lal awpna hnuaiah khan kan awm a. Chuan he lampang hi leh lampang hi Rengdil lal Pudarsada Khiangte khan a rawn awp a, tichuan lal pahnih awpna hnuaiah khan an awm thin ta a ni. Borei hi a history hi thui deuh mai ka ziak a, chu chu nakinah remchangah te pawh kan la rawn sawi turah khan ngai ta ila. He Borei lui hi ih lei pathum Borei khaw chhungah hian dawhkai ngaiin a awm a ni. Motor kal theihna pahnih leh concrete RCC kan tih mai ang khan amaherawhchu motor a leng lo va, two wheeler bak a leng lo va, chu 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 nen chuan pathum a indawhkai a, chu chu pakhat tunah hian a lian ber main road ber zawnah hian kan ding ta chuan hei main road a ni ta a ni chuan sawtah sawn kan kal anga lei pakhat kan kan zawh leh dawn chu chu Borei khaw chhung lei hemi Borei lei tho hi a ni ta a ni chuan min then hran dan chu tikhan a chiang tawh maiin ka ring ih lui luan dan lui hian Borei khaw lai takah hian a luang tlang tawp mai a ni a khua a veng leh veng kan inkal pawh duh chuan lei kan in eng nge kan lei pahnih pathum ngawt kha inkal pawhna tur kha dawh a ngai a ni tihian hei motor hi a rawn tlan zut zut a hetiang hi a ni a a nuam ve reuh khawp mai tichuan kan kal leh zel ang heti hian kan tlan kan tlan tan leh dawn ta a ni chuan he lampang ka ding lampang aw ka vei lampang phei hi saw saw sawmi phei saw Borei middle sikul Borei middle sikul awmna a ni a. Tichuan kawl a rawn kal lawk a kan englo lawk a nih kha Borei middle sikul a nia kan sikul thin kan kal nasa thei khawp a tiang kawngpui dungah kan tlan phei par par ang a veng thar hi engtia kan luh dawn kan va lut hmasa dawn nge nakin a haw pahin kan hmang haw lamah haw nan kan hmang ang kan veng kha a va pawh leh tho ni veng thar hian a tlan thei vek tiraw umm kan tlan thei vek a tichuan hei hi Borei veng kawt thler phei. Kawngpui dui ah kawngpui dung phei chu nia kawng hi a nuam a hei kawng sir a sir tawn tawn ah pawh in leh lo pawh a tha concrete building a ding khep khup tawh a helai phei hi a zawl thui a tui a len tak tak erawh chuan helai te pawh hi a rawn chim thin a ni langkaih leh bawrei lui lei khan tichuan helai ah hian luang liam pur pur thin a kan hma chiah hian hetiang hi a ni a chuan hei lam hi ih kan englo ang hian kan hmuh ang hian ih enge Borei BOP Fort IR ania he lampangah hian a pan chhohna Bethlehem veng pan chhohna leh Borei High Sikul pan chhohna khi khi a ni chu chu kan khaw awm dan a ni amaherawhchu Bethlehem lampang hi kan la kal dawn lo a High Sikul lampang hi kalna hun pawh a la awm lutuk lo va nakinah remchangah kan la rawn kal ang a tichuan helai helai hian an awm khawm nasa thei khawp mai a hei hmuhin chu ih eng nge a boruak a dai deuh bawk nen tichuan he lampang hi kan en leh thuak ang nichina lei ka tih kha hei hi khu khu nia Borei lui tho kha khumi lei khuan a in dawh kai a field kha ania thlang mai khu chuan eh eng nge ni chin a saw lama field chhukna ka tih khan helai hi rawn pua a amaherawhchu motor hi leng chiah lo deuh a motor zawh tura an siam lutuk a ni lo nge ni ih two wheeler erawh chu a tha R C C vek ni si hi nia tin ruah hi rawn tla a duh angin hma khi a fiah lo deuh mai thei a tihian kan tlan leh chhin phawt anga sawtah kan tlan tawp hman ang chu maw heng ka kal chin ila he lampang hi han tlawh pawh leh lawk nakinah ka lo tlawh hawk ang che he lampang hi Lallianmawia Pachuau te in peng kha a ni ta a ni ih chawlai lei chawlai mai saw meter za bawr vel saw. Lalianmawia Pachuau thlan awmna kha a ni a, tihian ruah hi tla se a rawn tla leh tawh a, a buaithlak khawp mai a. Tichuan he lamah hian kan kal anga a va hla tawh lutuk lo a, kan inphiat fai mai anga ti hian ruah hi rawn tla zel sela umm a fiah thei tho ang chu maw ti hian ihh thuampui kan thleng dawn lo a ni hei vawiin chu khua nuam lo lutuk a umm vawiin chu aw thian nu pek hi vawiin chu khua nuam lo lutuk a amaherawh chu hetiang ni ah hian a lunglen thlak suih lung min len zual thin a fur khaw thiang eng no ri riai tih te pawh kha a inhmeh bik a a background ah hian kan hmang mai thei helai hi bawrei khaw tawn tirh chu ni chiah lo khi lai deuh khi tawn tirh a nia eh kan helai hi primary sikul te rawh khawi zawk nge kha hei zawk hi te rawh helai kan chhak tlang hi rawh kan chhuk lamah ka rawn la ang kan hma ami khi Presbyterian English Medium English Medium nge English sikul tih tawp aw English sikul Borai Presbyterian English a ni lo Borai bik a ni lo te rawh aw chu chu Presbyterian English BES BES aw Presbyterian English sikul tih tawp a nia amaherawh chu a awmna hi Borai a ni chuan Thuampui nen kan inrina lai ni thin chu eh kan naupan lai chuan keimahni hriat phak chinah helai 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 kawn tak hi ni thin tah hian an tar thin a khawiah hian nge tunah hian an tar tak hi ka hre lo ti hian Thuampui kan lut phei chiah a ni kan in tan anga a let zawngin ih kan rawn la leh dawn nia engkhami khulai sikul te pawh kha eh Presbyterian English sikul leh Government Borai Middle Primary Sikul te pawh kha chiang zawkin kan rawn la leh dawn a ni. Kan hma chiah saw Baptist English Sikul a ni sawmi motor dinna zawn saw tichuan kan let leh ang. Aw tihian kan let leh chiah kan awmna hmun atang khan khu khu Presbyterian English Sikul kan tih kha ni ta a ni. Borai kan lut thla chiah tihna a ni. Thuampui veng atangin Vengpui lam atangin Aizawl lam atangin tihna a nih chu. Hei hi Presbyterian English sikul a ni ta chhungah te chuan kan va lut lo mai ang engemaw chenah sikul naupang te kan ti phawk lek thei a tichuan helai ah hian kan hma lawkah hian hei hei hi nichina chhoh lama kan lak hleih theih loh kha nia kan ding thut kan ding deuh thut thut a hnung lamah motor rawn kal ngam in sup ang tih te pawh a hlauhawm khi khi eh government primary sikul bawrei kha ni ta a ni a rem a nuam viau mai a hmun sikul khi an kal lo nge an in lo an chawlh lai deuh ni chu chu a ni a aw e a chung an siam aw khi a chung khi a thar in an thlak mek a chuvang chuan sikul an kal thei hrih lo va tichuan he lampang hi tuikhuah kha a rawn awm thla zui ta ringawt mai a ni hei ah vai a vai ram thin hi kan piah chuan hela saw lampang saw a chiang lo deuh hlek thin a sikul mual primary sikul mual thin a nia amaherawh chu tun dinhmunah hi chuan kan tawlh hma lawk anga a lang chiang deuh turin kan naupan laia kan sikul awmna thin a ni eh primary sikul awmna thin tunah hi chuan mimal mimalin an nei VC ten khawtlang hruaitu ten mimal inhmunah an siam sak ta a tichuan sawmi piah pheiah sawn Lallianmawia pachuau thlan kha a awm a tichuan kan phei anga kan let phei leh zel anga veng thar lampang kan la tlan leh dawn avangin video hi a sei lutuk hi ka hlau si a a sei lo turin eh rawn tih hram hram kha ka duh sia chuvang chuan a hran pa te te in ih document atan hian ka dah a ni ela helai hi Lallianmawia pachuau te inpeng chho kha ni leh mai a ni helai hi triangle angin Lallianmawia pachuau te saw laia luhna leh tah hian kan chhoh chuan saw laia Lallianmawia pachuau thlan bul lawkah sawn a intawk a saw lama luhna kan kal lama luhna ka tih kha tah hian main road kha a ni leh mai a tichuan he lampang hi village council house an lo sak mek a VC house tur a ni tichuan kan tlan kan tlan phei leh chin ang motor nena fan chu a buaithlak deuh hlek na chungin a rang deuh zawk a ke chuan hun a duh rei dawn lutuk a chuvang chuan tihian a ni mai a ih Lalianmawia pachuau te inpeng kha kan thleng eng nge helai peng hmasa zawk kha kan thleng phei tep a ten Paragon street kan tih kha. a ni ta a ni. Ih Paragon ah te pawh hian duh leh thingpui te pawh mawi kan inchawl hman em? Thingpui te pawh kan inchawl ang a helai hi motor te pawh phung fel ta ila tah hian hnai Paragon street kan ti thin a burai ah chuan tichuan kan chhuk anga kan rawn la kual chhin dawn nia. Khilai khi Lalianmawia thlan peng ka tih kha ni ta a ni. Tichuan heti hian Paragon ah kan awm ta a. Mic hi ka vuah lem lo a, thawm hi tawng hi hriat thei ang chu maw. Chuan khu lampang thla khu ih field veng panna a nia. Motor hi a leng chiah chiah anga amar a leng mai thei leng lo mai thei chutiang an lo ti teh deuh hret a. A ban khu chu rinawm a motor zawh tura ah siam a ni lo nge ni khu khu kan two wheeler erawh chu duh deuhin a tlan thei a. Chuan ruah hi sur mek a, he lampang hi bawrei kawtthler thla kha a ni ta a ni. An veng khaw khaw leh kawngpui dung thla kha a nia. Atang hian khaw khutah khuan kan tla rawn tlan chhohna kha a ni ta a ni. Chuan heng vel hi kan khaw kawtthler bawrei kawtthler eh a ni a, field veng lampang kha chu hmanni khan ka rawn ti zuai zuai tawh a. Chuan Bethlehem veng pan chhohna hi ka tih kha nichina ka sawi a kha. Ruah hi sur lo sela chu hei hi hei Bethlehem veng pan chho nan hian motor in motor in a tlan chhoh theih tawh bawk a ni high sikul panna hetiang a tlan chho a hetiang an chhuk a hei hetah hian hetiang a chhuk a khulai I_R panna ka tih kha I_R camp kha helai hian a awm a burai high sikul chu hetah hian helai zawn velah hian a va awm ta a ni chu chu kan khaw awm dan a nia a fan hi a har a veng thar lampang te rawn luh khawi te kan la tum a. Chuan thingpui te kan inchawl a ngai a laiah hian eh chumi hnuah chuan kan rawn tlan tha leh dawn nia. Video a thui lutuk loh nan kha mi chin kha eh tihian a tawi thei a tawi te te in a fiah tur si khan ka rawn la a ni. Video vawi khat a video thui deuh hi en te hi a hrehawm a a nuam lo thin a ninawm te a chang thin a ni marawh chu kan ka sawi tak ang khan. Kum za te tling ve dawn tawh a kan veng hian heti hian document atan keimahni khaw document hrim hrim atan ka rawn ti deuh ber thin a ni. Aw tihian khulai leihlawn ka helai leihlawn hi kal chilh lawh lawh teh ang ke in a than pah a kal hi buaithlak a motor a lut thla thei si lova khilai khi nia kan ti leh ringawt zel mai a. Chutiang ngai lo tur chuan a hmunah hian kan luh chilh law lawng a, hemi a zau zawng a te hi motor hi leng lo deuh chiah chiah a fit ruk bawr vel ni maithei ni chuan khu lampang khu tah hian a luang a luang thla a thlang lampang a nia saw saw lai saw a hmawr tawp lan theih tawp na saw lang kaih a finna kha a ni mai a khulai hnim. Hnim khu awm lo sela chu kuhva kung leh hnim khu lang thei a finna a lang pha reng dawn tihna a ni helai atang hian chuan helai hi field veng panna kha a ni mai a a piah lawkah sawn field kha a awm a tichuan hei hi a hnar lampang kha a ni ta mai a ni nichinah khulaiah khuan leihlawn pakhat a awm ka ti a kha nia bawrei lui hian a tan tlang a nichin khan Ehh Borai history kha tawi te ka sawi a Borai hi a hma chuan a luah tur hmasa ten khi lamah khian he lampang a thlang lampang zawk a saw ehh an luah hmasak zawk a chu nia Borai khaw hming kut chhan a hi khumi Borai lui chhuah kan tih mai khulai engtin a ka sawi lang keih nena a infinna bulah khuan an han chawl a ram an zu sat an zu chawl a kha Borai kung a lo ding a. Chumi Borai kung ding Borai kung hming chawi chuan Borai Borai lui an ti ta he lui hi ih Pu Hrang chhunga a nia Pu Dokhama Pu Dokhama fapa Pu Hrang chhunga'n khilai tukalh lal a ni ta Pu Dokhama kha tukalh tukkalh an tia chuan Pu Dokhama fapa Pu Hrang chhunga te khan ṭhing tam ih avang khan ih. Khawsak kha tlang ram lamah harsa tichuan Phaizawlah khawsak awlsamna hmun kha an zawng a, hei ruah sur a ruah sur hnuai ka rawn la a bengchheng deuh mai thei a, tah chuan an ram zawng khan Kulai Bawrei lui chhuah khuan an riak a zan kha khawmi Bawrei lui chhuah kam ah khuan eh Bawrei kung hi a ding a, chumi chawi chuan he lui hi Bawrei lui an ti ta. He Borei lui hming chawi hian Borei a khua hi Borei khua an ti ta a. Chuanin he lampang saw lampang zawnga saw Pu Hrang chhunga lalna a ni a. Tichuan Pu Hrang chhunga'n Borei a rawn luah a, Borei hming te phuah fel a, khatiang hnu fe ah khan khat kawrh reng dil lal Pu Darsata khiang te khan he lampang side a hi a chhak lampang ih Borei Borei leh lampang ah hi a ram kha a rawn zauh leh ta tichuan helai hi trek te tla bur bur mai a helai hi Pu Darsata lalna ram a ni ta tichuan Borei khua hi Lal pahnih awpna hnuai a awm Lal pahnih ram a ni a chu chu Borei lui hian a tan a phel phawk a then phawk tihna a ni ta a ni a history hi sawi dawn chuan sawi tur a tam a ah tun tun dinhmunah hi chuan sawi vek sian hi ni lo ang a nakinah a hranpa liau liau in duh chuan ih khitah punga na thlah te an nia a rawn tlak thlak dan te pawh hi kimchang deuh hlekin ka ziak a chungte pawh chu ka la rawn sawi turah khan ngai ta ila. Engpawh ni se trek te tla a khua nuam lo va ah khami chin a kha helai bik ah chuan ni ta sela field lampang eh saw lampang kan hnung borai field lampang saw chu kan va kal tlang tawh lo mai anga ti hian a piah lawk saw meter za bawr vel lek saw field awmna kha a ni ta mai a ni tichuan nichin a kan chhuah tan tirhna ah kan khua kan in bul atanga kan chhuah tan tirhna atang khan. Umm helai hi field pan thlak na nia ka tih kha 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 a pawh chho a biakin tlang veng a pawh chho bawk a Borei ah hian eh Presbyterian Mizoram UPC Baptist North East UPC te biakin a awm a ni kha kha khami chin kha ni leh ta mai che helai bik te lai ah kha ka rawn sawi zau duh lawk a nih chu. Aw ti hian peih ringawt a aw ti hian thingpui kan in zo a Paragon street ah hian Paragon street an ti helai hi Borei ah chuan ihh a lun lai a dawr kawn ang ve deuh a dawr kawn han ti ila mihring in nghah khawm na ve deuh ania chu chu kan tlan chhuak thla leh ta kan in lampang pan khan ih kawngpui phei zar zar ah khan helai hi Borei BOP ka tih kha ania ih fourth IR battalion an awm a tichuan veng thar lamah kan lut kual kan lut enge kan lut phei dawn a ni Bethlehem tlang veng kan tlan san hrih a ti hian eh Bethlehem tlang vengah khan high sikul Borei high sikul a awm a tin sawtah Thuampui veng eh a pawh phei bawk a ni. Chu chu remchangah kawng a tha em? Mawi aw kawng a that chuan kan la tlan tian ti hian kan ding lamah hian kan kual lut dawn ruah hi a hmi ser ser a tah hian kan kual lut anga a diak lo tur a ngai kan kual luhna a dik lo zawk a ni maw helai deuh zawk tur hi a ni helai hi Borai sub center sub center an ti tawh lo health health and wellness center. An ti tawh Health and Wellness Center a nia a hnungah motor a lo kal em lo in ka hria chu chu kan han la chiang lo lawk phawt ang a hei hi Health and Wellness Center Borai a nia chuan helai hi Borai lui kha ni leh ta a ni Borai lui hi hmun thumah lei dawh kai a ngai a Borai khaw chhungah hian hetlai chuan kan ding khawmuang tawh lo mai ang a a chhak lampang khi ka lang a khi lam atang khan rawn luang khi nia khi tunah khan tui khu tlem in hei ruah sur a a tam deuh hlek a khi khi a hnar lampang a nia motor a lo kal lo bawk a thlang lampang kha a thlang lampang hi ka rawn la leh chhin ang a helai hi chu Bailey bridge a nia Bailey bridge khu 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 a nia khu khu a luang kual a Boraimi middle sikul a luan hel a. Chuan keimahni in thlang kan kawm thlangah khan a rawn luang kual ta tichuan a luang ah chuta tang chuan nichina kan lak lei var lei pahnih kha partlang thla leh a lang kaih a zawfin a ni tih hian veng thar hei veng thar tih tawp a ni SK veng a ram pe tu a ram neitu helai ram neitu SK veng aw hei ti hian kan lut leh ta a chuan helai tang hian a ngaia let leh ngai lo khan kan haw tlang thei thung a ni tih hi tah hian in engzat bawr vel nge awm ang aw hemi vengah hian in sawmthum sawmhnih sawmthum vel chu aniang a aw in sawmhnih bawr vel. an awm ang tiang bawr vel chu an awm a ni tichuan tiang kan tlan char char thei a keini chu hei a sir tawn tawn chu he lampang te hi a ni a khi khi eng nge khi lai hi teh mi khi Private in maw mimal in maw e mimal in a nih chu khi lai khi a nuam a nawm dawn deuh khi a rem reuh khi chuan chuan helai hi kan hriat tur chu chhuah ka feh kawng bawrei EGS road umm a ni a tichuan chu chu he lampang hi a ni ta a ni ah khian keini pawh huan khitah kan nei nakinah ih hun te awm chuan motor in kan la tlan chho anga theih chen chen chutiang sawn P_C_C in thui deuh hi an siam tawh a ih he lampang zau ah khian ti tawh mai ang kan hriat thiam dan turin Burai ih kut hnathawk tute hian hna an thawhna hmun huan lo ram tam zawk za a sawm sarih bawr vel hi chu awm ang a hemi chho ah hian a ni a chu chu kan chhuah ka a ni ih kha kha kan hriat loh takin nakin a document atana han dah atan khan kan duh a tichuan heti hian keini kan veng lamah khan kan tan kual phei ang a kawng hi a bi pauh deuh a umm tihian hi chhuah ka ber a nia awm loh san kum hnih kum thum lo deuh kha awm loh san tawh ka bo ka bo ve deuh hu mai a eng emawni thenkhat ah hian helai va diak ve chu hei eng nge hei hi mimal zawl chu nia marawh chu soil department a ni ka hmu aw mimal zawl pu sangthanga ka pu sangthanga zawl kha a ni ta soil rubber a min dah Tah hian mahse khu la chawr lo reng reng a ih tah hian a zau khawp mai a eng nge mawni tah ni soil department in ih nursery ah thil eng nge mawni kui chiah nan an hmang a ni hei taka hi kuhva chu ang lo aw kuhva ni se chu a tia hun tawh a a rawn chawr fir lawr fir fir hun tawh khu khu a ni a a zau khawp mai a khi khi lai thleng khian a ni a. Heti hian tlemin do that deuh te pawh ngai a ni a chung lampang chuan a do that pawh har khawp ang ih rubber chu ni bawk si lo eng nge mawni thil chu an ti a ni chuan hei hi ih kan veng kha a ni ta mai a ni kan veng han ti ila keimahni hmar veng bik a kha chuan ka la lak loh kan leh luh dawn nih chu kan in hi kan leh luh dawn a tichuan a tlan chhoh thei em umm saw saw kan kan kawm thlang a tennis court ami a hming engtin kan tih ber hemi hi hming ka sawi dawn a ka hre lo thin a. Eh tennis court kan ti dawn nge? Tennis court tih nan basketball leh volleyball futsal te pawh kan vek theih. Umm chu chu a ni. Leh lu lo mai ang hmiang tlan a hrehawm ang em? A hrehawm dawn loh chuan tah sawn hemi pheiah hian kan tlan a tah hian helai mai hi kan in kha a ni ta a ni hei kan tlan chhuah pheihna kha a ni ta a sawlai saw kan tlan chhuahna kha a ni ta a chuan amaherawhchu chu helaiah hian Kan tlan chho ang hemi kan veng bil te hi ka rawn la kual chin ang ka han tlan chho chin anga hei RC P_C_C in an lo siam a a zia viau e chuan hnah thil a tawih a awm a kan inphiat chho em loh tur a ngai ila umm tikhan kan tlan chho a e tah hian auto a lo ding a nih hi umm hei hi a ni a. Aw an dah sawn lawk sela helam hi auto an hmang nasa ve tawh em umm ti hian kan tlan anga chuan helai hi kan veng bawr kha ni kan hnung lamah sawn awm bawk a auto hian a hliah dawn tlat mai a han lak hian kan la phei ve kan hawlh phei ve chhin hrim hrim ange chuan saw lamah sawn in a la awm bawk a ni. Amaherawh chu auto a lo ding lak lo a auto hian a hliah a tihian helai hi kan kawm chhak chho kha a ni ta mai a tikhian khitah kan huan kawng kha tah kan leng het ang hian kan kan kual lut thlang chuan kan in hi kan leh luh tihna a ni dawn a ni kual phang em aw. Umm ha em Um tah hian an lo thawk a aw tikhan kan in kha kan leh luh der mai a ni tiang khan burai kan khua hi a kual vawiin pawh hei duh aiin content a rawn thui leh ta tlat mai a rawn zawm khawm neuh neuh ang a a rawn thui leh dawn chu chu nia motor a han fan pawh hian ke a fan phei chuan a thui leh zual dawn lutuk a e saw sangha an lo man nih saw kan in umm chuan content a thui leh dawn tlat ah han tih neuh neuh hian a lo thui leh iak zel mai a tichuan hei hi kan tlan chhuah thlakna kha a ni leh mai a tikhan khua hi a bial kan hel tawp mai a ni chuan motor hi kan dah fel ang a nichina kan tlan chhohna kha saw lai saw saw lai chho saw a ni helai hi tlan ngil chu tah hian ka rawn tlan phei mai tur kha a nia tiang ka rawn tlan hel tihna a ni. Heti hian khu khu ka thlang lawk a khu Borei lui kha khu lui luang a khu a ni tam mai a tichuan saw saw middle sikul a nia hei hnim hnah hi a tam ve tawlh tuk a heng laiah hian a hliah a chuanin kan tlan chhuah tanna kha helai hi a ni ta mai a ni kha kha a ni tichuan khi khi sikul tlang kan ti sikul mual kan ti thin a amaherawh chu tunah chuan mimal in a ding khat vek tawh a chuan helai hi kan veng kan in kha sawmi motor ka dahna chhak saw a ni ta mai a ni kha kha vawiin bik ni leh ta sela tikhan la tih loh kan neih chu Bethlehem tlang veng leh Biakin tlang veng kha chipchiar in kan rawn la fang lo a field lampang kha pu lam atanga tlang veng lam atanga luh ah luh. Tlang veng lam atanga luh kualin kan rawn ti a, chiang lutuk lo a, nakinah helam atang hian kan leh luh thung ang a, tiang chuan khati zawng khan rawn tih kha tum leh ta ila content hnih content thum bawr velah chuan a zawh theih mai ang a, amaherawhchu chu khua hi a nawm ve deuh te hi ngai a, a nuam han tih khan ni sat lutuk hian a peih awm lo a, motor chhung zawng zawng te hi sap vek a, ke a kal phei chu nisa hnuaiah phei chuan tih chi loh. Kul hual a, tichuan khaw daih hun hetianga ni sat rum rut loh hun hi lo chan ve deuh nghah ve deuh hi a ngai a ni. Engpawh ni se khami chin kha ni ta phawt mai sela a tha awm e.